sai ming lian ni le apasal tha te bung som ni pakhat na ziak tu zela boy tlung veng mor pitar atupa te nen chawa om atupa atluk ve wanga lal in sunga tra ha cham chuan mitin thin lunga vila mi pa meu po in an mit tuyan dang zo ta meu lo sai ming lian ni po chuan chu pitar din mun tur chu a han ngai tu in amit tui lo luang chuakin a hui le pap thina mei chi ani a thu soi atana hardon ti hriain upamin pasal tharal that chunga chuan ti hian thu alo soi ta dapa mi puite hna chuan ole khonga in mi puite po lo ngoi lokila nidanga chuan tiang hian kan la tingai lova ma selu sei chin lung chuak chin lung farin te hian thile ruam khata dam le tlang khata kan tiang chia khan lom te lom puya lungai te lungai pui hi kan ti ma monia zia lung khotlang te hian lu sei nun moi chu chom nun zel kan tum don ani hei hi zia lung lal nu le a upa te valu pa te du dan ani a ral rama nun chan te reng pualin huna hrananga mi sang lamin mun hran anei bokang ole tuna chun an nun kong eng kimalo kai hruai tu an run ni tling hlia zolbu ka ngei valu pa man ku nga kai hruai na nuaya kan la lu tanga valu pa te le tlang val ten thana in nei nuwa an mani in lam thewa in da anga tlai lama an puala thlai chiana sa nen khotlang in ruai kan ki langa kan mi sang te thana hun chu kan ti top don nia a han ti dapa zialung mi sang fam ta te jin kong zo a ri lam mual thlafam jin kong zo ta te chu zolbu ka an han mutlar pa mai chu khokhat valu pa tlangwal te ning khong hre em mai mi tu ma hlei bing nei lova lo hruai thin tu valu pa man ku nga meu point mit tui a fartir lo thei lo ding chuakin a thubula chuan ti hian a ron tran ta vala te u hlimrol chua nun chanin zirna ru na mo sakruang dai dia ya in zal tak mai le tina han ngoi wanga noi lama bi ngarin amit tui lo far chuak chuan tlangwal te mit tui hruai chuak lo thei ta si lo ron in ti pachanga ron in thing harin kanau te u in thian te in u nau te in pa te hi zirtur min vanut sia tam em in sak ming hi he zolbu ka le khotlanga hian daini am to lovang in raw thatal chuan he zolbu le khotlang hi veng him tlatang cheu o wala te u tina han ngoi data in u hian soitur ka va han wa ne min ngai da mang cheu o tin thu a khara zolbu ka tanga zon chuakin an mani in thewan pan pui ta hloma zialung tlangwal te an nor ne tak si lo a chuan dar tlang lal chu thin rim takin alal in chunga chuan avei tuak chena a upa te chuan trik po tingam lovin an lal chu an mel hrek ngam chawa lal ver ther tak mai chuan a tlangwal pani te in beilaya rel chuak te chu en vungin heng mi doi zep te hi an lu tan ro an tivin that mai chu a upa te ngei po maktia ka hau chungin an ron hoi chuak rual thata lal tai ngam ber afina wanga lal poin eng tia ti ngam hau lo lai khu ma chuan a khai lalpa hanin ngai tuate i khotan thai top chuin an be thina tuna an din munin azir lo wanga i thin rim hri khang na na man chu lal fing ti chi em ni don chu le a han ti chuan lal pate takte atet anga athin ter tek nei lung chu adam kim ngang lo ani nge ni banglaya ral sem chu pot dok zokin avai tleta zok mai acherang maya atu main andan man ma chuan chung tlangwal pani te lu chu alo sat bung man reng mai ti an han mu chuan upa te chu poi tia sek tlak hlomin upamin bok chuan lalpa avahan poi te reng em i kho chunga imi te zinga ngei po ilulak chak mi in siam ta keini i upa te thu hi pom lovin
ithin ter takin sum zo lo chuan mel ma in siam tale ze lani hi tina in dom kun tloka lal athin ter te ka wanga athil tin a hol poi thui thei dan tur reha lova che tho po chuan athil ti a han hriat chuan lau thong le si in atlangau pa chu han mel phadui chung chuan kalam nai tlangwal te han ko khom te rang takin an siam chikim nen a han ti le loi si a upamin chuan lal chu ten mel mina han ena lalpa ke ni zong hei thil ti a hian kan kut kan sil mai anga ya idu ani chuan kan chunga po nam sen chu len nang che ma se thil dik lo ti in tun hi a ko to pa tran I kho huna thleng ta I thil ti tura ngai tu ma sa thin ni la tiang hi thleng lovin I upa te thin lung I hliam lo tur I mi le sa ral rama itira I khoveng him thin tu chunga I hriam len hian eng poi thui nge a thlen don kan hrebi kha lo idik na chu ni se I upa te hian kan tran nge yang che I kianga chuan kan omang kan ka ero thudik lo lam tran zong in kan ang hau lovang le a han ti ta sal mai chuan dar tlang lal chu anun ahmet ngui roi reng ani mani du na lam chau thira mahun lo thleng tura harsan na thlen thei tu ani thei ti she hot lova mani du lam choi vong ching mi nun chuan aton hun aom na chu athil to na chuan har chuang ma se aso khokin aden na thun hi aom fo thin reng ani chapo na in thuam tha in belin thin ma se a hne thei tu nun dikero chuan mani in fiana thin lunga a hrin chua huna meu ero chuan pheng phele pakhuat la in sirin omzia anei le thin silo mani chau in ngai tu mi ten heng nun ato palung chir na hi an tok thin re chuan si a tuna nge po hian zia lung tlang wal te lo thok let le a kho chung mi te thin rim na a do nge angai don ta si a mani ta na thang kam ching mi chu heng mi te mani chia in ngai tua a beremo in ti te hi an ni chia thin reng si ani zia lung lal nu sai ming lian I po chuan a man tum lok to angin khuang choi thade alo lan tik chuan a upa te nen chuan zanri ai khama thu khel tlang in sai ming lian I chuan ti hian thubula han tran ta kanu le kapa te khan khuang hi choi tumin an in tin tu alain run kan tok ta in jing van zo lam tluang a min liam san ta sia chu kanu le pa te thil tum chu ti hlotlin ani ma lo chuan ka thin lunga muang thei ngai lovang chu wangin zia lung lal nu kani na ang ni hau lovin kanu le pa ka hriat reng na le an laka an ruang chung nge ka lo tiam tong chu ti hlotlin nge ka du ani a ka upa te po in min hra thiam tlang aniang chu a han ti chuan a upa te po chuan lu lo tliarin upa min ral that chunga chuan o ron thian kukin ka fanu thlaphang reng su I upa te hian inun ini zia thlengin an chik chein lal ni na hial I kowa ngan ngam te an nia I thleng na lam lama an thlezel dona lom mo heyero kan zep thung te ang he thil tu ma hian I khoval upa te le pasal tha te hi rom tel ve a fu long mo an ni hi kan tlangwal nula te mi ze kong engkim shene tu te an nia chu wangin phungki te zinga hian tel an phuin ka ria a han ti ta ka chuan an upa te po chuan an lo tui ni tak clear a chuan lalnu chuan ani te take me chefin hi zongin a thlen toi thula in hriat vekani khamo tin atlanga upa chu a han melin khaile kafalu pa te le pasal tha te han ko khom la ro pui han rel te ang miang a han ti chuan tlanga upa po a in pal suak ringal khuta muam da om vel an han nga le tak nu a chuan an valu pa te le pasal tha te an lo in zui lu thlia thutna te an han in hun fel nu chuan upamin ral that chunga chuan thu kam a han ke ngal thua ya valupa man ku nga chuan nui ke hai chunga asang kap lian ale lal nu in holo ti hriat taka thudun riang mai chu mel ralin lal nu hian
apa ang lo takin alal thut na thut thlenga a kho chung in rel bol na arel pui ngai lova a upa te apasal tha valu pa te kianga mi phung leng satli angin thut munare mai thin hei hi in tluklang takatanga ro rel na lo chuan thu fun tlinga then ngai love ati thin wanga ni valu pa man ku nga chuan an lal nu mit menga lung len ru na chu muthiamin an thubul vor kang lang tum ran chuan vai bela han pak khuluya zanin hian lalnu rorel ko thak kan chuang kim tak meu mo a han ti chuan lalnu sai ming lian ni chuan phokra chung chuan ele kimang chukati tu chunga kan lo mai ni tang tina han mel kual chu midang tenan lo nui tak tha hlom sia chuan oi ka paman tina nui chuak ve ta hoka upamin pasal tha ral that chunga point lo nui suk sukin afa te pani in kara mangai na in thup khotual mi te min muwa an lo thup chu thup sen ani lo tran ti sha thiam thu in chung afa te pani po chu puitling an ni to mi te soi sep ni theina kara puitling takati ti pui chu tha in a heril ruta hiala sai ming lian ni chun nui sang chung chuan valu pa man ku nga ne na chuan khuang choi tu ming pu po ni la kai chuan khuang choi ni na angin kanun ka herdon lo ka upamin tenu pa hi abul tum tu an ni anga a ming chuan kanu le ka pa te thil tum puitlin na konga ka tel ve chau don ani ka upamin te pa ni hian ni ang nula tlang wal te chai lam na po ka tel ve zel don a han ti chuan upa te le wal upa te chuan phur kher mai khuang choi thade tir la ayeng no ngel mai bok nen upa te thin lung ne tok leka in tina nula hlim nui thom te chuan an wang lai hun adon tir vong sia valupa man ku nga chuan nui pa chung chuan ani mo chu nuam ti takaleng te pon om don chu a han ti chuan rang kap lian chuan an umana chu alo mel rum na samai thunga chu apa in alo mu vek ti reng a hello lalnu chuan valupa chu han en ranin ele nang nen nge le kan sei hang le alo ti chuan an nui tlang ta dara valupa man ku nga vek chuan thu tak deuh zok chuan lalnu le upa te kianga kan han fuan khom kim tak rawa chuan ti hian kal thel thei thil han rem khom teang tina puan vena han soi chinga a kaiza a han bil thasau sawa don kon chuan lal chuat pui an thut kual pa na mun lai taka an hun lu mai chu han don ngarin alo dak chuaka e khai lalnu zu chu ama ang mai la ni a han ti te a lalnu chuan lo nui varin paman min bol zam mai don e I thu pui kha alo ti zawa valupa chuan kan lo ril ruk rau sa sairam chua hun thani a kan lo soi ani awangin sairam chua nei ta ila chu kan sairam chuak kan van nei ani chuan kut sa atan sai sa nen ngat kan chung kim long mo a han ti chuan upa te chunui hai chunga lo dak chuakin upa pakhat chuan wai chu chuan benga ti virin min vati phur siem kan tuma fuwa kan pasal tha te kuta zon ngat chuan zialung lal sai ming lian ni chuan a khuang choi na sa sai sa ngat a mang nia mole an ti nge nan ole a han ti tar mai chu an hlim tlang bok nen upa lai su ka chuan a khai kha kan thu soi kha kan min pui tlang ani mai mel ve mole a han ti chuan upa min ral that chunga po chuan kha kan lung sik tlan ani mel via vina lange tia a han nem nge ta ka chuan sairam chua hun tur chu valupa te kun ni se a hun le munan ruata chuan kan tril mai tur la ni tin thu an bil ta thayang no ngal mai chu upa te mit atlung zo hle ani ti hai rual lo chuan upa rang ba na chuan khaile kan lalnu te mual liam nuwa hetiang run le luaya limni kolin ala her chua pui ne mo ti in tui ruak chu han sori kangin ngur zong la ya limni kol ru na azam
ngur puilal minglia ni run zawa oimo sai minglia ni runan titiang o tin upa te anzulemin acho phurto te chuan zairemin khuang le tui so in anrita tleng maya chu zan thlaeng no ngal mai le thiangka maya chuan an thom hrepa te po in chu tiang thom lal in chunga tanga aron ri chuak dep mai chu an ril ruwa lom puina tak thin lung nen wanglai ngai hun an chiar ni turte don chung reng chuan pon lama tang po in an lo nui pui ver hloma anila taka upa te hi an ngai nat oma chung hun ang mang phalo tam tak te chuan an don pha ngai lo na hluya tri la na tharin chor no a chua chu na thar chuan fur pui le ni sa kum pui ling le ta atur ang chi hian sing nun duam na vul lai chuan na hlui ni na kumsu tamavei huna aton huna kantril na mun tur rethele hausa te in antlan na leidai thuk taka kan zalma lo chuan kan kumbi hun siarin mi te ngaya tar ti hun kan la tong ma na chung huna nge chuan ani upa te an lo zaom na le an hlut na kan mu hun tur chu hun mu thiam lova muin tar atia thinlungin ve mai ti le musin na thinlung aput chuan singnu na mangai na nei lo kan ni na alang to nge don sia mangai na hian vullai moilai chem ni le alo huam thin chu nunin a huam lo mangai na nei ni nge ya ilo in sia ani ngai chuan inu ipa ipi ipu tartia musita ten mai thin mi ilo ni hun a her chualo nan upa te zahi kan lo vahan mamo em upa te hian wanglai hun mang te po min lo choi moi nge sia tartia ilam te kan lam kan soi thin te nun kalta antor te don chung zelin nun ilo mang to zok don nia upa ten zailam hla thai an tuitak e ma chuan sangkap lian le pasal thadang te lalnu sai minglia ni te ho chu lu ka puisang thlaeng no ngal main achun en dul re mailam chu panin anin suan son thuaya midang te chuan an pasal tha sangkap lian le sai minglia ni te chu hrethiam tak chungin lu ka puya chuan put liamin leng te run dang lam sumtual ra ka belzai relin ankal tadia ka sai chuan o han thian ka kin pasal tha he hun lo thleng turatan hian zantam kalo suang tu to thina sin nangero ka khuale tui kami te keichenin kan hima kan tha amuan lo hlawin athima var thulovin ramdaya sasang le doral ma thin thire rengar munmu tu theilovin nun i mang thin te hian kamit tuya titla tam thina sin ahanti pa chuan sangkap lian a ban bul lian phekfu mai chu pom betin a tha muang hle maya sangkap liana mel ma po a to te po sai ngai lowa akal ti kham tu om ngai hau lo kha tuna ami ma chon meu chuan atiril a tham ve tlat mai sai sam chol leng thli in a chem len siau chuan a mai chu ron bo in aron zar ne a sai ti na han ngoi data sai chuan nai te alo mel karin pasal tha izamani mo ti le me cheti apo amoi lo chuan sangkap liana konga pomin a oma chuan a tha muang ti hai rual lo chuan a beita thlap maya sangkap liana point chu nu la mel tha khokhat lal nu ninga to na zong ami pani na lo la hlo vek bik lo ve chu hun toy te chuan an pani akar asui nget sawa an mahunatan chuan eng har san na nge a thlen theyang ti lam re don lova mangai na par tla na azu don dun te pani kara chuan khamlem om lovin an sing nunin hun toy te po tangkai taka mandan an thiam ta si sai chuan a thom no han siam that sok pa chuan a han hoi kual ruaya pasal tha min mu ati man chawa sangkap lian chuan tu man om lovang hlau thong su ka hlat to don hleinem che ti in abiang thosata wanga tai tak chu a han pi saka
athan tui lo bol te chu adiara han de hul sak pa chuan sai lao thong reng suo a han ti chuan sai chuan sangkap le na ko nga bok chuan nget taka han pom le in kianga chun ka thla hi awa han muang takem ti na nui vera ama vek chuan pasal tha in ram chu huna po phim khur le ang cheo kain chu nge ya tar tur sai ngo sei thatak min ron hon don ni o ti na ti siama chu hun chu alarei lo hle emo an ti lai chuan leng hon ar alo khuang ta thliai ya in khamlo tak chung po in anin then na tur dar rol moi alo pau ta sia mang tha ti in mangai tang nem poma lom lai bia nem in hlan na zan chu ton mangram nuama tal o ti chung zela von na kut in suile in pom lai tang chu an in then angai ta sia sai chuan nui se chung chuan tui takin o ti na thlir liam ve ta vonga sai po lu ka puisa nga chuan han ding wangin athin lunglom na chuan avor top athenga ami pa mangai ber ka atang nge in alo mal lo zia mangai na atonga chu o ka mai ni lo taksa thlenga an khosak na ero chuan ama chau po za chem na thlen loi si sangkap le na hian thin lungdang pu in aphatsan le mai si in awan khum le si angem le tia angai tu chuan amita mit tuilo luang nge in kanu kapa in fanu hian eng thil sual nge ka ti tak le in mi mangai na wanga mi palaka om dan tur min thilte hrecunga ka bo chiat tak le in fanu ni na katlin talo tina in nit ta hlopa saidin munanga ding tan zong mangai na kara mit fim taka man a har nge yang le sai chuan usang min musi zui lo sha mang cheo me chebuan chak lo le si nip ni na wang ni lovin mangai na le mal ngoya in rian na thin lung nei me che om nem tak din hun hi i shathiam tero shathiam lo ni la kanun hi tina tap ta zoi maya chutia lung chewan kaya lalnu atra zoi laya akun ngai mai dara chuan kuddam dap mai ron ngatu aom tatlat mai sai lo dak chuak chuan pasal tha ral that chunga nu pui ami ngai nat em mai le apa ang chia alo en kim lo zir tir thin pasal tha ral that chunga chu unloading reng mai chu han muin aham hai le zak mit meng buai nak mai chu pasal tha nu pui chuan lo sha thiam thuain lanu ka sha thiam alom izana ti sei tur zong hian ta ya hian ril ru apu hau lovang ni idin mun tur om chu ka sha thiam tin an pa chu a han mel vata pasal tharal that chunga chuan tun kan mabak thil hi han leng tholte te ila kan la ti thale don nia eng po ni se hei zana reita a vamutoro nang ma veng tu te po anzal to tin dam tu chuan alo changa sai ming le ni po chuan thu chu o in khum lam pan chuan akal ve ta naka zialung lalnu le au pa te an valu pa te thu chuak ang chuan pasal tha sang chinga pasal tha thang chera pasal tha sang kap lian le a thian te ba ka tlangwal som li don te chu sairam chuak turin sai bo ram ngolam pan chuan anin zui chuak ta hul maya kolama tlangwal tam zok te chu upamin pasal tha ral that chunga le tlangwal nula te chuan khuang choina tur thilvel thing tu alak te lo hovin chumini atang chuan an buai ve map maya ram chuak te po phei khai zang va in an ke zung pui bing tat mai satel lu ang maya na role an ke khidum bar mai chon ping lang mai le an mal pui vong ko la mai chu an tum ram lam panin an then ar hla hloma zahe mala pek chuan sangkap lian chu anui le pu thina sangkap lian chu hem lian aenga min nui tu dreng mai cover dot mai tur chesin tina mong tama chuna han pe ri thlo maya zahe ma chuan sang ek dok man zan thleng kha chu a han ti chuan soi zui du si lo chuan angoi san le daya sangkap lian khan an bi ti a sheru renga
chu wanga sai po kha chang thuai ani reng ani ranga chuan ngoi mai mai ro zar thangi a han ti chi a chu zahe ma churing em in a zai lui vei ula chutianga hlim tlang tak maya an han kal tak sau sawa chuan sai bo mual lu don korte chu thleng thuin valu pa chuan helai korte a hian cho fak ta ila sai bo mual chim chong ar kam luite kha riabu kan zar chil mai don nia a han ti chuan chu lo pom tlangin cho chun bar tur chuan anin sing sata sanga an cho chun bar zo amuang lovin sai bo mual lampan buk chuan an in then le ta sau sawa ni a in her reta mo ti chuan an tumram chu thlengin upa te hril le ko mu ngai hau lo chuan tlangwal te chuan chet an thawmal zunga tuma chuan olila midang thok se ti na ril ru pu hau lovin ka tholo big ten ti na thin lung pu chung rana ma an han lak tlan tak diala chuan buglian hem hom tak mai pani chu in hoitonin an sadai hlim tarui maya thing han fom khom le zungin an thing fom khom po chuan mei thai in a tiat hial o me valu pa chuan khaile kan za in kan chau tlan dewa wangin hruizi kan khele kan tumbu vai khom te kha kan siam pe chuan zanria bar thuaila hadam thuai te angu a han ti chuan zanria an pe to bok nen zanria ei chu rol thar te chuan siam ngal zungin zanria ei thuain zahe male rom lian a fiam thu chu lo nui pui dir le ngar to in zahe mala akal lak lo bok nen an nui pui hlua reng chu ni ber mai zahe ma chuan phung pui nu bin thum le dot tu rom sela o tina han hoi vuala valu pa chuan a mai che chuan nang pui ro hi min soi pa chia tange phung te ram huai te hi fiam thu thonan le chawa an nei ngai lo ve a han ti chuan zahe ma chuan aeng lo mol kha ala ron ti ra ma tlangwal te chu lo nui le hluain valu pa chuan heng ram chuani khoi hian kan upa te khan tong an lo sum karna sa thin em maya chung an ram chua don phei chuan nupui nei to an lo ni po in an nupui te thi nei lai ani chuan ram chuana po an lo tel du ngai lo thin tin sachia in konga kan nan ngat phei chuan lo pen chuak man to po ni se an ram chua an thul hial thin a han ti dapa rol thar pakhat chuan paman sache kong kan chu enge ni aom zia alo ti vat thunga zahe mala pek chuan mei chia ni mai alo ti peka valu pa me po anoi phu hu mai zahe ma chuan ani du mele kati a han ti le ngot peka valu pa te chu anui dir tangar ngar mai zahe ma chu hoi vulin nang ni chu nui lo khan han soi fiu la mole a han ti chuan valu pa chuan la then tha chung chuan tlangwal te u sachia chu thelei sazo safia ti te hi an ni tlang puya in ram chuak tur in ma heng ran te hi an lo chuaka kong an lo ka na ni chuan upai nan du ngai lova sachia in konga ka ne ti in an ram chua te po an lo kham hial thin hema soyang kha chuan mei chia te an ni ran love tia a han kap tel zau chule an nui ta ham maya zahe mala sei em mai na le lo chu a lui mai le ngal nen valu pa te po chu mi zan kher chu an hani dai dakin an thren reng chu ni ber mai valu pa chuan khaile hei zang khua point min bung but san khum ta vuye naktuk chu pol nia thren fel kan ni to boka che chu mai la a thang tina han tui ni nuwa an zawai chuan an mu hil thuai hloma chutia tui tak maya an mut bor lai chuan an buk chaka chun ron thum dot maya om ta ka chuan tu tan ma han mut luina chi ani si lova chuan lo tho chu khapin valu pa man ku nga chuan wai sai rala ni mau mai chu sai hi he sapuya om chuan anom hlalo ani poin late khua anom thungang a han ti chara
sapui la chuan an buk chu velin a beng thum ritlut tlut mai sia rol thar te tan zong han mut lui har takatling don ti a hriat chian mawang chuan valupa chuan han tho chuakin a han thian ka ring leng long chuan pasal tha ipoi kan soi kan hren em mo zangai te khai min ti mu thei don em mo mi pa chu ma ni hmuna ngei a han ti dapa rol thar le tlang wal nau deuh te chu an men dan adan dewa wangin valupa chuan khai lau reng su sapui ho zinga rau po sairal sapui hi an lian bik em maya mi ana zongin an bei mai ngai hau lovania a han ti chuan tlang wal te mela po an ngai angam ta dewa valupa chuan khaile mu le ila kan mut lo zongin sairam chuak kan ne sia kut beng hial te hona hlau omalom mo a han ti chuan valupa thuang chuan an mu ve ta thuai hloma ma se sapui chuan kian mai lo tumi kholo maya sapui chuan an buk chu vel kualin a beng thum tlut reng maya rol thar pakhat chuan valupa hnena chuan paman akuta valian om a thum ring dup mai a han ti chuan an lo nui hak hloma valupa vek chuan hele lian te reng ele sapui ho rau a po alianin aro thap khopasin sapui a po sum sari tual leng tha an tling tlang puya sapui dang ang lo takin an hliam ani lo chuan mi an khoi ve mai ngai lova mi ati thai thung thina an kian that du lo chuan a vel nai tiala a bei tak chang po thin ma se hei mei kan sepa alo nai mai ngam lovani hi a han ti dap maya rol thar te chuan chuti in mei pui chu chep eng le hluin an mu le ta ma se chu ta po chuan sapui chuan kian mai tuma ne in aron beng thum le ta dup mai sia rangkap le na zai dam na le do theina apel ta tlat mai le mei chera han dep kai sau sawa sapui an buk hel chu a nu zela mei cher nen chuan a han zui ve tanga mai ale sapui nen trum som vel zet an han in zui nu chuan sapui chu tre tung chung chuan atlan cheta buan mai buka ho telo chuak chuan phok sha in an lo mel thapa rangkap liana buk tual mei pui enga alo chuak le chuan sapui mei lian sol rai mai chu aron khai chuak ta chu mai le valupa chuan hiau khala sapui mei sairal mei ngat le ngal a han ti chu an meng bil ko mai hloma rang chinga le thang chera te me po tun trum chu an meng phok ve hle mai valupa chuan heu hetianga ni chuan kan phim khur sawangai ngei do ne aeng titiai han chok sak ngot a han ti he ho rangkap le na chuan ka zui rei tu la angen tak mawangin ameya ka han pota min ron ban vei khang lang ani kha alo ti sia chu meu chuan mi sang dikta sapui ma zam ngai hau lo aron hring chuak ta sia rangkap le na chuan khaile mu tong u khai alo kal ngam to lovang alo kal le vai chuan abop kan bal to don nia ti na nui var mai le nga la valupa po chuan khai nie alo kal le mai to lo tura nga yang silai me puari lo athasia khala angam fa chuan atak sapeng poimo ahlem mok mai la ni a han ti chuan nui tlang hamin an mutlang le ta hloma zing ni chuak eng moi taka chuan rangkap lian a chu ma taka thovin an buk tual vel a han bi chiang chu sapui nu rowa tak mai lo chiar tu mai chu muin wai thiana I huang tau le mai mo I lo lang le ni ngat chuan kut kan in thak tong ti ka va hlaw em tina han phun chuak sapa valupa man ku nga chuan alo thlir ve dun tia mu chuan rangkap lian a chuan ka paman tu ma hril ri lo la a thang ka chai kolta ni in ka ria midang te kara po beng mit chit ngun ngai don ta ni himo a han ti sapa valupa chuan angai don ani himo tin tuk chuan chu an bol dun tamol mola midang lo tho ve sapin
rol thar ten an pasal tha le an valu pa ten rong bol an lo pei vek to ti an mu chuan an zak chuan hoi ngai na po an hrelo mel valu pai na han mu chuan kan zing zun chuakin min kai tho ma aleya tuk chuan bol kan ma ta mai lo mo a han ti ta ka chuan rol thar te po chuan tlem chuan anom mel ta dewa an ron thokim ta ka chuan tuk chuan ei an buat sai thuaya tuk chuan ei lai chuan valu pa chuan pasal tha sang chinga pasal tha sang kap lian ale a thian teram chuakula midang chuan thingfom kan lo na ange tu ma ni in buk lata kal lo ni sela a thang mel tha fu ka kim to lo om kha phim khurtlan phot tha in ka ria a han ti chuan tuk chuan te ei felin vaibel beng khatte an han pak zo ta ka chuan man mo lo takin ram chuak tur te po chu an liam ta dia hloma sang chinga chuan ma ruwa in tuma in belovin mual thum zet an han in ban liam le nu chuan an han ding data chutian din muan dat lai chuan an malam lalutuk lova chuan thing han tliak ri boy thom chu an hreta thut mai le pasal tha sang chinga chuan a beng uluk le zuala a han chit nu a chuan sai thom nge ni anga in phim khur tura anaw te chu hril sapin an malama chuan thom dim le phim khur tak chak tak si chuan an duk chuk ta par mai le thui moi tok takan kala mual ni an han liam le meu chuan an ma mai mun zola chuan sai rual an mutaput mai le an lo ha chol ti hai rual lovin sai rual samthum don tho te chu an lo bok khual maya thau chim le tli vai mi te an ji hut mai bok nen pasal tha sang chingan ngun thluk taka apa chala han zon po chuan a mu zo tlat lo awang chuan an kan zo hlim korte a chuan anaw te chulu puile thuain zoi sap hian kanin then daranga sai pachal hian arwal chol te hi vengin an cholna atanga in chung dung chena emo me thai le pui fi nga emo arwal chol te hi an veng ve thina tuna po chu tianga a pachal tla fal chu ka mulo tlat maya phim khurang cheu thinglian tak be chan lo chuan chet la hlek lovang cheu in vaibel kha hei ai tu na hian fun tha ula sangkap lian le ngam to na in zuyanga keile shom liana ek chete le biak liana zahem le chinga in zuyanga sangkap lian ten an bo na mual pia khan chep in lo kharanga kenin kan ma zo na thinglian so kan ron be chananga ekaten zolai liam in lo changanga biakale hemate hetatang hian alai takatanga lo chet ve in tumang asang theu ka tum lovin in ronang cheu le kan tum tur theu in ko mu thein in herremang o ti in sai rual bok mu thei tur chuan an ve chuak le ta de na an pasal tha in tum tur theu a han ko mu nu chuan an chan khan tur theu pan chuan an tol liam tlang le ta da na sangkap lian le ngam to na chuan apadop lian zet mai chu ve nai danin an phim khurdun nge mai chutia phim khur taka an pia thing lian tak be chan tuma chet an lak mek lai chuan an pia mual te takte a chuan sangkap lian chuan thil che a mutatlat maya chu thil che chungun thluk taka enin chelo chang lova an bi wang chuan an ma lok thing nu ngak buk nuaya chuan sai pachal lian zet mai a ngau po them tleng chen vel tu ra sei var vo mai chu a mutapu mai le a beng lo zabri lupin anona lo ti chengo ngau mai chu a lo mu thoi ani ti a thiam ta ngam to na po chun ron hu ve thuain an ril ru a buai tanak mai le arwal zinga mi an ka pani chau chuan chu sai chal chuan ron phing chil don chiang sa sia sangkap lian chuan ngam to na beng bula chuan to na abok lai kan bitum tur so achaldar tak tumin isilai imet puakanga arang thei ang berasilai so lein non mai in ringang che kein so thole mi atolo tura thal kalau tu mange minron en rengla kabu ngau chuan kain pe ti hriala thal tha nga lang che
muang man kan ni tolo tin sai chalve na in an thlang shet lungpui lian lama chuan atol liam thuaya sangkap lianan adu na mun athena adu to kasilaya sai atin hnu chuan alu abutangat mai chumi rual chia chuan ngam to na silai le ral ka pa silai chu puak rual thotin an tuman thel lo dun chiang nge mai le sai chaldara chi ave ve silai mu in ver sotin ngam to na ka apadop chuan alu chu zo lo ti hria takin angat rupa akhur ngar mai sai rual lau mang ang chuvir rua in tlan na lam tur ber an hretalo chu an tlan kual puata an thian dang te silai po ain lon ngal ona sai khek ruai thom nen chulai ram chu are ta hal lo mai le sangkap lian ka sai chal po nging totin adak vuala ring taka khekin sangkap lianan atlumai do nemo ati lai chuan vir ruain achal nuai hreta tanga thisen lo luang chuak hok po sangkap lian chuan mu chiang hle mai sai chu vir ruai na lama chuan aron tlan thata buan mai le sangkap lian ero in asilai chu lo so fel le to in alam panak hek ruai chunga sai lo tlan thabuan mai chu alo tin vanga sain atom na lungpui hlam vela alo la thleng lo tia chuan sangkap lian asilai chu apuak le ta khol maya sai tlan chak lai po tom ping cho in sangkap lian lama chuan aron bok thata duai maya sangkap lian chu lung thlang lama lo tlum vatin atom na lungpui chu sai chuan aron bo thata rum maya sangkap lian in phen na lungpui chunga chuan bok rupin azal tarai rai maya sangkap lian abotel lo na chu hlampo atling lo sangkap lian ma chuan anon seilian thatak mai chu aron thak uaizuar maya ngam to na khan sangkap lian sai ka sangkap lian lama atlan tha kha alo murenga ma se aka chuan alevit zong in aka thei silofa aka fulo wa hlausia alo engot maya atang lutuk chu alo in seru na samaya sangkap lian tom na lungpui chunga chuan athi tolur mai chu amu nom dan avadang em sangkap lian lungpui kara alo chuaka ka nu chuan ngam to na nen chun in en he ho in anin nuidun vara chuti lai chun zahe mate omna lama chuan mishing out that an hriat vele chuan chulama an thian te chu pui turin achak thei ang ber mai chuan an duk chuak le ta par maya chutia chak taka an tlan lai chuan mishing mang ang out thom an hretel ta tlat mai ngam to na chuan kusang e ka ni chiang mai man mo ngai tina chak thei ang ber chuan sai rual sira chuan an tlan duk thlapur maya sangkap lian ten zahe mate omna an zuk mu thei rual chuan ek chete alo tlu hlom reng le apia maya zahe ma ni khoshela valo le reng maya han mu chuan au maya han tuma ma se an ma chuan sai pa in tingeng tran chu aron tlan chuak ta phut maya thinrim takin sangkap lian te chulak fu ngei tumin thinrim mit meng sen room chung chuan aron tlan phei ta buan mai le ma se zia lung pasal tha pani thiang te ra ahliam to te awanga thinrim na thin lungpu chunga ama takami sang pani loading ka kha mai te pani chuan tolson reng an tum lo ti hriat takin an silai nan lo tin kova mai thunga sangkap lian ale ngam to na te mu pha chuan midang po ron thleng ve to in an silai nen an lo in ring ran to a sai liam tur chu akhek ringang mai le ngal nen sain an omna hlam ni bakin alo thleng lo tia chuan zialung pasal tha te pani silai chu aruala puak thuain an pani chu nan sir lam ve a an person dun talopa chumi rual chuan silai aron in lon on mai chu sai chu hing dotin alulam li rami sangwal rual silai muin aden chu atur bi ngang lo ti hriat takin atlu thum du maya akeleng mar ota athi fel chuni veta der mai sangkap lian chu na silai da lokin ek chete tluk na lam chu apan roka
avatlen chuan amal chunga han pom kangin eka harte engtin nge tiang ani thei harte ati tuara ek chete churon thochuak kokin aron khu borta ka chuan sangkap lian a po hlau thon na kara lo ma wangin aron nui chuak ve haka zahem a poron harve main nur nui chung chuan a mai chuan le kha sai kher chu kan lo mulok hak lo sin kan pia phai phek buk phe na son semap lovina lo tom reng chu lo ni in kan mu ve me chuan anon khan min ron lapper du nol mai mole ataw tumalian kher bok nen a han ti chu midang lo thleng khom to te nen chuan nui tlang darin pasal tha sang singa chuan khaile tona rol thar thacha kan buk lampan la sai pali kan phet thluwa an beng mor theu hi hlepla buk lampan ta la kenin tuyom nak kan lo zong nge khilaya thinglian pui din na bul mai khi korte ni in ka ria buk sul na mun kan son mai lo zong in kan sa hi thiar chi ni in ka hello a han ti chun ngam to na po chuan i hello chuan buk lampanin aliam san ta thuaya ek chete le zahem po na em nei san pa an ni lo bok nen tui om na te mi pani in an zon chung in thing ro an lo fom khom sang loma zahem phei chu a tho a tang le to in thinglian tak pu in som lian a chau phoka eu ti in an input siak tu reng maya an chak dun bok nen tui om na hlat lova buk an khor na tur hmuna chuan thing tum lian pui mu chi chu an keu thum dup maya sang singa po in nang ni pani hi kan khotlang wal in lo ni lawang ti ka hlau hle mai atiril ru hial renga rol thar te choklim tu fiam thu dol em mai le mi chefa le hausa fa te thlir ngai hau lo nau jok te dom thiam mi hi anwang te ang le ati hial renga ni valupa man ku ngale midang te lo thlen chuan buk pakhat jok an lo pe felve chia valupa chuan khaile hei kan hlotlin ma tak sia chuan khotlang ruai sa tur ani awangin asa chema tur ang chi le a ko chung mun thuma thena mun khat po kan ei seng don haulova kan ei bak po ruai sa atana a hantel ngei mai tha katia chu wangin kan lo ha ta dewani po in kan tlom ngai ta sa atop thlengin kan hlen suak ram tlang aniang chu zamuang lama tangte lam zo kholama tangte khong lung le zo sang khuwa tangte in khual kan buk don nen chachun han bar te ila kein kumbi chin tam hret to te ka howanga rapui kan buat sayanga valupa thang chera ho mi so min buk an sak chun zo manga abak pasal tha sang singa ho ten atluk mun la berami sa in chananga buk tuala thiarin ron tum don nia solaya son rotha aoma rotha hi sai sa chan nan chun a thaberania ti in ro puya han vai thuaya chachun bar turin anin buat sai tlang ta thuaya